Zawng in tuitla zawnpui he thil hi kumsang ka zakua somsari pahnih August ni som pariat a thil theng to khani a zawng in mihring tuitla a zawnpui thu ilo ngai thawang u kumsang ka zakua somsari pahnih August ni som pariat zirtom ni khan ralkap zawa lungleng khotlang wal chu tlong luya len deng ache sual pala tuya chuan atlahlum ta a aruang hi khotlangin an zonga ma se an humai lova ni som ni sunday chuan an zong le a ma se an beidong hle maya an zong beidong chu abul tha ma chuan chofak pa in an chol khoma chutia an chol lai chuan ral le lama tang chuan tlong zawng an ti mai nupa hian tui chu an ron hleuh phei ta a ti chuan lilaya lungpui a chuan an lona hetiang tlong zawng hi tritak mai an ni a mihring an hnai mai ngai lawani ti chuan lungpui chunga tang chuan lilai hmun khat lai chu an thlir wang thina vaukam lama chuan an hleuh phei le a ti chuan an ron hleuh let le thina an thlir na ngai bok chu an thlir le thina ti chuan a zong tu mi pui ho chuan eng ti zia chu tia ron ti nge mon ni le an ti a angai nan hrelo hle maya chu tiang a voi thum vel an ti hnu chuan an thlir na lai chu an han dap china ruang chu an hmuta ani